Ole thlir tu te in sawa in chibai kalabuk le effect chewa hei vo in hi August ni som ni paria tani a nung le theriat kong hnuaya khan lei ama amin lo na theriat kho chung zo kha khanin amin le vak me hi in mong hianin kong hi a no ping chiang le a vo in August ni som ni paria kum sang ni som ni panga hian 10 man an in bei sei lawa traffic lamin ron post dan chuan chu kan lo hretlang bokanga apoi em a tukin zing dar li le chan ve thil thleng ani a hi chuwang chuanin mipuiten kan lo hra ta tan kan ron da lang le a chuan in pakhat hi a hnol trepa hliam hi pakhat an awm boka masengin thi ero chu an awm lawa in hi a hnol full lawa aron ridot an hra ta khanin an hlawa a hma a chhun vela amin amin sa wang khan in hnuai riak te kha tuver an zuang chhuaka chu an hliam na chan po ani a lein adil wang in hliam na lovin an hlau tlan chha da wanga in tipal an ni ti po kan han soyanga chuan hi an kot hi aron chil veka an kot mai ba ka an in bangte mountain aron hol tlanga aden em mai ni he an syntax te hi aron chil mana aron chil trepa chuwang chuanin pathian ven na sa takan chang te po kan ti theinga thi an om lawa in hi a hnol full lo boka ama ero chu in kong an lampang kha ati chenwala mau te po alor sungani ti kha kan han report thei dan chu ani atuna hian alama em a hemi hi report kan han siam hi daranga le chan ve ari trep to a khwate al en chen lo wangin du angin report kim chang hi lapek the ani lawa nakina khwa han en chan jok dewa amin nalai te po kan en fi anga report kim chang te po ron pe thei thoi tur anga ila ami mitin te nipuite kan in share tir theina turin kong hnuai tlan thin te kong hi national highway ani awangin kong hi chuwang chuanin kan hriat a kan lo hrilh theina theriat kong hnuai kha tun din hmuna chuan kaltlang thei lovin aping mek ani ti kha kan lo in hrilhlomanga hemi lo ngai thatu te zing ala zin em awangin intam lo mai thiama ero chu in lo in hrilh hriat theinan video kan han siam zoi zoi ani chuan hei in mong hian hei kong ana in avati chhiat chu anita a mau te khu bang adeng popa mau te khu alor fura an then hi chu an riak chhuak a then hi an riak chhuak lawa in hnuai mu pol ten oma chu in hnuai mu chu ania thil ridot kan hria a tukverah kan zuang chhuak kan ti in an hmui te an ti kak ve a chok te po chu kan hria anga kan lo hria ta tan kan han tar lang ve hrim hrim anga apoi em ani theirat kong hnuai hi amin mot maya helai phei hi chu min nasalu tuk lo tura kan ngai lai kha anita ma sengin be sei phak bak aina sa in tun nai te ro aron sur ro aron bohok le akhanin aron min le tatlat me ni chuwang chuanin kan film khur hi anga em a in enge mozat kong anami te an riak chuak ti thom te bo kan han shele zela kan khongain kan lainat em ani ma ero chu khwarel chhiat na tu ma ina an dan thei lo ani ve na awang hianin ti thei vak hi atam lo em a tu ti tan po han in ven pui vak ngai ni om lo ni chu leimin hi chu amina amin top me a lo dang be a ti ngai na hi awang ani chuwang chuanin kan hria thiam na mi kan hria thiam na te po kan nge na du anga che te lo chak lo ni po in a leimin hi tam ve em a vo ina clear man an ring lo ni ti te po kha traffic lama tang te po in an hon endika chong te po chu kan han soi pa anga chuan hi elai ron lang tur hi nimin ni som ni pasari August ni som ni pasari a chhun lama amin dan ani a hei chhun lama hian heng la lung hi hei engemaw zat hi alo tla to boka chuan zan lama khanin aron tlak bel tanwala ruate asur chhun zem reng awang khanin tiang khan boruak aron thleng kha anita a leimin hi a hlom em a khi lama tang hian theriat kong chung a han po le trepa he leimin hian mo chu kan han en hau le bokanga eng hi nimin lampanga min to kha ani a chuan zan lama zing lampanga nasa takin amin bel le tina ani chu om zia chumo ruak kha asur reng bok si a sur na sa mai si a hi zing dar li le achan ve la khanin
ti hian ala min lo ho kha ron tlak bel le a kong chak lei ho kha ti hian in te pawh ron nek sor ron nek bet kha ani ta a he kan hmunga kong pui chu no bet chiang khop me no ping chiang khop me a in chu in hria thiam chuan kha ti khan kong thlang ami kha azunek pha ti na kha ni ta a kong le kong in kara khan space engemaw zat a awm ve bawk ani chumaw kong thlanga in nen khanin a ron nek thui em a ron deng thui em ani ti te pawh kha kan hre thei anga khua hi ala clear vak lo wangin a ron lak fia pawh lar a hei hi in chhunga a hnat thaw dan ti mai ang in a vati chhiat dan chu nia hei kawt a syntax kha a tira video kan hmu ang khanin lei kha ron thleng veka an bang te pawh kha ti khan mau te pon a ron holh tlang kha ni ta a den ther ther khop mai a ala thim dewa khua hi ala thim em awang hianin hmu chian ala thei lo deuh ni chu maw hei kawtah hianin a ron thleng thla vek ani chu hei hi pupui ate in kha ani a veng thlang ami chuan hei tunah hian khua hi a ron var tan dewa kan han la chiang le deuh anga tlemin masengin a chiang lutuk thei chuang lawa hei tian in kha a chilh lo chauh ani hi ki ta tang khan a ron min thla kha ni a chhum a zing deuh bawk a hlak chan vak thei lo nakina khaw en huna ai chiang zawk dewa ron lak pawh kan tum le anga a pui kan ti a ti na tak ong bawk si lawa kong chak kong ko pang kha ron tla thla duai ni chu hi hian a fia deuh lekin kan han la le zoi zoi anga turu em mai ni lei min hi mo ei in hi ti khuan a chiang ang khu in le kong in kar kha apui veka in chhunga mau ten a hol tlang ti na kha ani ta a vo in chhun lama an pai fai na tho tur ani ringila kong chu a ping rei don khop ti na ani chu chu thlir tu mi pui ten kan lo she don unia anh chen nge an clear ang ti a hriat lawa a soi thei lawa be se a in an clear ma viau thei boka be se a in an clear chak lo viau thei boka wa te ron sur chuan chet te a khai lak thina chuwang chuan vo in atan chuan vo in ogas ni somni pare ta tan chuan theriat kong hnuai chu motor kong pui kal tlang thei lo ani ti kha kan han in hriat tir na ni se thlir tu te midang pawh kan hrilh der zel don unia ron kal swal hin om thina theirat kong chuin kan sei le zoi zoi nga kong chungah hian two wheeler chu a che te in a tlang na chu ma motor pa ngai tan phei chuan four wheel tan chuan tlang in a om lo hrim hrim ani ti pawh kan sei nga theirat kong top a phui ti na ni chu thlir tu te zo in zawain ani phot ule